Thianghlim i lo ngaithla ang u. Samuela pakhatna, bung 20 pakhatna, Davidan Saula a tlanchhiat san. Chutichuan Davida chu Nob khuaah puithiam Ahimeleka hnenah chuan a tlan a, a kal a. Tin, Ahimeleka chuan khur chungin Davida chu a lo hmuak a, a hnenah, Engtizia nge i va mal ve? Tumah kalpui i neih loh, a ti a. Tin, Davida chuan puithiam Ahimeleka hnenah chuan, Lalin thil ti turin thu mi pe a, ka hnenah ka thil tih tir tum reng reng che leh ka thupek che hi tumah in hre suh se, a ti tlat a. Tin, tlangval ho lo awmna tur hmun te chu Ka ruat a, chutichuan engte nge i kutah awm le? Chhang hlawm nga mi pe min pel a, a nih loh leh i neih ang apiang pawh a ti a. Tin, puithiam chuan Davida chu a chhang a, Chhang naran chu ka nei lo va, chhang thianghlim erawh chu ka nei a, tlangval te chu hmeichhe laka an inthiar fihlim phawt chuan a ti a. Tin, Davida chuan puithiam chu a chhang a. A hnenah, Tun ni thum chhung chu hmeichhe lakah reng reng chuan kan inthiar fihlim vek tlat takzet a ni. Ka lo chhuah dawn lai pawh khan tlangvalte bungbel chu a thianghlim a ni. Khawi lova kal na ran mai tur kan ni nain vawiin lek phei chuan a bungbel chu A va thianghlim leh zual dawn em? a ti a. Chutichuan puithiam chuan chhang thianghlim a pe a, a pe ta a. Chutah chuan chhang dah an lak nia chhang luma thlak tura Lalpa hma ata an lak a, an lak an lak a, an lak a chauh lo chu chhang dang a awm si lo va. Tin, chu mini chuan. Sawl a chhiahhlawh zinga mi pakhat Lalpa hmaa hren a awm a, a hming chu Doega a ni a, Edom mi Sawl a ran vengtu zinga hotu ber a ni a. Tin, Davida chuan Ahimeleka hnenah chuan, Fei emaw, khandaih emaw i kawl lo maw? Lal hnaah chuan Hmanhmawh a tul avangin ka khandaih leh ka hriamhrei a engahmah ka rawn keng hman lo a ni, a ti a. Tin, puithiam chuan Filistia mi Goliatha, Ela ruama i thah a khandaih chu ngaiteh puithiam kawr phenah hian puan a tuamin a awm reng mai. Chu mi chu i lak duh chuan la rawh, chu chauh lo chu a dang a awm lo, a ti a. Tin, Davida chuan, Chu lo liam, min pe rawh khai, a ti a. Chutichuan Davida chu a tho va, chu mini chuan Saul a hlauvin a tlan bo va, Gad lal Akisa hnenah a kal a kal ta a. Tin, Akisa chhiahhlawhte chuan a hnenah, He mi hi an ram lal Davida a ni lawm ni kha? Saula'n a sang a sang a that, Davida'n a sing a sing Tia lam tia lam chungin a chungchang thu hlahin an sa dur dur a ni lawm ni kha? An ti a. Tin, Davida chuan chung thute chu a rilruah a pai ta a, Gad lal Akisa chu a hlau ta hle mai a. Chutichuan a hmaah chuan a awm a awm dan a ti danglam a, an mithmuhah chuan a aa der ta chiam mai a, kawngkhar te chu a ham vak vak a. A khabe hmulah te chuan a chil a luang duah duah ta mai a, chutichuan Akisa chuan a chhiahhlawh te hnenah chuan, En teh u, mi a a nih in hre reng si a, engati nge ka hnenah in rawn hruai ni? Mi a ka tlak chham avangin em ni he mi hi a at zia ti lang tura ka hmaa in rawn hruai ni? He mi hi ka inah a lo lut tehlul ang maw? a ti a. Samuela pakhatna, bung 22na, Saula'n puithiam ho a that. Chutichuan Davida chu chuta ta chu a chhuak a, Adulam pukah chuan a tlan ta a. Tin, a unaute leh a pate chhungkua zawng zawngin an lo hriat chuan chutah chuan a hnenah an zuk kal a. Tin, mang ang apiangte, leibat nei apiangte, lungnih lohna nei apiangte a hnenah chuan an kal khawm a, tichuan an hotu-ah a awm ta a. Tin, a hnenah chuan mi zali emaw lai an awm ta a. Tin, Davida chu chuta ta chu Moab ram Mizpe, Moab rama Mizpe-ah a kal a, Moab lal hnenah chuan, Pathianin thil min tihsak tur ka hriat hma loh chuan ka nu leh ka pa te i hnenah lo awm rawh se aw, a ti a. Tin, Moab lal hmaah chuan a hruai a, tichuan Davida chu kulh bingah. a awm chhung zawng chuan a hnenah an awm a. Tin, zawlnei Gada chuan Davida hnenah, Kulh bingah chuan awm reng suh, chhuak la, Judai ramah kal rawh, a ti a. Chutichuan Davida chu a chhuak a, Heret Ngaw-ah chuan a lut ta a. Tin, Saula chuan Davida leh a hnena awmte chu a hmu ta tih a lo hria a. Saula chu Gibeah-ah, Rama khuaah Tamarisk thing hnuaiah a fei kengin a thu a. Tin, a velah chuan a chhiahhlawh zawng zawng te chu an ding a. Tin, Saula chuan a kiang vela ding a chhiahhlawh te hnenah chuan, Nangni Benjamin mite u, ngaithla rawh u, Jesaia fapa chuan lo te leh grep huan te a pe theuh dawn che uin a sipai sang hotu ah te, a sipai za hotu ah te a siam vek dawn lo che u em ni? In za in min phiar a, ka fapa in Jesaia fapa hnenah hnena thu a thlun ka hnena ti lang reng reng in awm lo va, in awm lo va, mi mi lungngaihpui reng reng in awm lo va. Ka fapa in ka chhiahhlawh hi mi do tur leh Vawiin ni te pawha mi chang tura a fuih thu ka hnena tilangin awm loh ni a ti a. Chutichuan Saula chhiahhlawh te kianga ding Edom mi Doega chuan a chhang a, Jesaia fapa chu Nob khuaah Ahituba fapa Ahimeleka hnena lo kal ka hmu a, tin ani chuan Lalpa a rawn a rawn sak a, eitur a pe a, tin Filistia mi Goliatha khandaih a pe bawk a ti a. Chutichuan Lal chuan Ahituba fapa puithiam Ahimeleka leh a pa chhungkua Nob khua puithiam awm zawng zawng te chu a koh tir a, tin Saula chuan, Nang Ahituba fapa, lo ngaithla rawh, a ti a, tin ani chuan, Ka pu, heta hi ka awm e, a ti a, tin Saula'n a hnenah, Chhang leh khandaih te lo pe a, Lalpa te rawn sakin vawiin nia a tih anga mi do tur leh mi chang tura engati nge nangmah leh Jesaia fapa hian mi phiar vel ni a ti a. Chutichuan Ahimeleka chuan Lal chu a chhang a, Lalmakpa, i mi rawn ber thin, i chhungkua a mi zahawm Davida ang reng reng, mi rinawm hi chhiahhlawh zawng zawng te zingah tunge awm? Vawiin hi Pathian ka biak rawn sak chan ni em ni? A ni lo, Lal chuan a chhiahhlawh emaw, ka pa chhungkua te reng reng emaw min puh lul suh se, i chhiahhlawh hian heng thu zawng zawng hi A engah mah ka hre lo a ni, a ti a. Tin, Lal chuan, Ahimelek, i thi ngei ngei tur a ni, nang leh i pa chhungkua zawng zawng te nen, a ti a. Tin, Lal chuan a kianga ding sipai te hnenah chuan, Lehhawi ula, Lalpa puithiam ho hi that rawh u, Davida lamah an chang a, a tlan a tlanbo tih Hre reng si a, ka hnena an sawi loh avangin a ti a. Nimahsela Lal chhiahhlawh te chuan Lalpa puithiamte bei turin kut an lek duh lo va. Tin, Lal chuan Doega hnenah chuan, Nang lehhawi la, puithiamte chu bei rawh a ti a. Tin, Edom mi Doega chu a lehhawi a, puithiamte chu a bei a. Chu mini chuan puanzai sin puithiam kawr ha mi 85 a that a. Tin, Nob puithiam khua chu khandaiin a bei a. A hmei a pain naupang leh hnute hnelai te lamin bawng te, sabengtung te, beram te nen khandaiin a sat hlum a. Tin, Ahituba fapa, Ahimeleka fapa te zinga pakhat, a hming Abiathara chu a tlan chhuak a, Davida hnenah a tlan a. Tin, Abiathara chuan Saula'n Lalpa puithiamte a thah thu chu Davida a hrilh a. Tin, Davida chuan Abiathara hnenah chuan, Edom mi Doega, Chuta a awm ni ngei khan Saula a hrilh ngei ngei ang tih ka hre sa reng a ni. Ka pa, i pa chhungkua zawng zawng te chu keimah avanga thi an ni a, nang chu ka hnenah awm la, hlau suh. Ka mi, ka mi, kei mi thah tum chuan nang pawh thah an tum ang che, ka hnena i awm erawh chuan i him ang a ti a. Samuela pakhatna, bung 20 pathumna, Keila khua Davidan a chhan. Tin, ngaiteh Filistia mite chuan Keila khua an bei a, hruia buhte chu an laksak vek mai, tiin Davida chu an hrilh a. Tichuan, Davida chuan Lalpa chu, Chung Filistia mite chu ka zuk bei angem? tiin a rawn a. Tin, Lalpa chuan Davida hnenah, Filistia mite chu zuk bei la, Keila khua chu zuk humhim rawh, a ti a. Tin, Davidan mite chu a hnenah, Tin, Davida mite chuan a hnenah, Ngai teh, Judai rama awm chung pawh hian kan hlau a ni a, Keila khua zuk kal a, Filistia sipaite zuk beih chu a va hlauhawm lehzual awm ve, an ti a. Chutichuan Davida chuan Lalpa chu a rawn leh a, tin, Lalpa chuan a chhang a, a hnenah, Tho la, Keila khuaah chhuak chhuk rawh, Filistia mite chu i kutah ka pe ange, a ti a. Chutichuan Davida leh a mite chu Keila khuaah chuan khuaah an kal a, Filistia mite chu an zuk bei a, an rante chu an laksak a, an that chiam a. Chutiang chuan Davida'n Keila khua mite chu a humhim ta a. Tin, heti hi a ni a, Ahimeleka fapa Abiathara. Keila khuaa Davida hnena a tlan lai khan puithiam kawr kenga chhuk thla a ni a, tin Keila khuaah Davida chu a kal tih Saula an hrilh a, tin Saula chuan Pathian Pathianin ka kutah a pe ta a nih chu kulh kawngka leh A kalhna nei khuaah chuan lutin a inkhung ta si a, a ti a. Tin, Saula chuan mi zawng zawng chu indo turin Keila khua zuk beia Davida leh a mite zuk hual turin a ko khawm a. Tin, Davida chuan Saula'n a chungah thil tha lo a suangtuah tih chu a lo hria a. Puithiam Abiathara hnenah chuan puithiam kawr kha han la teh u, han la teh khai, a ti a. Chutichuan Davida chuan, Aw Lalpa, Israel-te Pathian, i chhiahhlawh hian Saula chuan keimah avangin khua chu tichhe turin Keila khuaah chuan lo chhuk a tum tih ka hre tlat a, Keila khua a mite hian a kutah Min pe ang em? I chhiahhlawhin ka lo hriat ang chuan Saula chu a lo chhuk dawn em? Aw Lalpa, Israel-te Pathian khawngaih takin i chhiahhlawh hi min hrilh ang che, a ti a. Tin, Lalpa chuan a lo chhuk dawn, a ti a. Chutichuan Davida chuan, Keila khua mite chuan kei leh ka mite hi Saula kutah min pe ang em? a ti a. Tin, Lalpa chuan, An pe ang che, a ti a. Chutichuan Davida leh a mite zaruk lai emaw chu An tho va, Keila khua ta chu an chhuak a. Kalna remchang lai apiangah chuan an kal ta a. Tin, Davida chu Keila khua ta a tlan chhuak ta tih Saula an hrilh a. Tichuan, thawh chhuah a thulh ta a. Davida tlangramah a inkulh. Tin, Lalpa chu, tin, Davida chu thlalerah kulhbingah te a awm a, Zif thlalerah Tlang ramah a awm ta reng a, tin Saula chuan amah chu nitin a zawng a, nimahsela Pathianin a kutah a pe lo va. Tin Tin Davida chuan ama tihhlum turin Saula chu a lo amah tihhlum turin Tin Davida chuan amah tihhlum tumin Saula chu a lo thawk tih a hria a hria a, tichuan Davida chu Zif thlaler Ramhnuaiah a awm a, tin Saula fapa Jonathana chu a tho va, ramhnuaiah Davida hnenah chuan a kal a, Davi Pathianah a kut a tih chak sak a, tin a hnenah, Hlau suh la, ka pa Saula kut chuan A zawng chhuak lovang che Israel te lalah i awm anga kei i dawttu ka ni ang, chu pawh chu ka pa Saula hian a hre reng a hre reng a ni, a ti a. Tin, an pahnih chuan Lalpa hmaah thu an thlung a, tin Davida chu ramhnuaiah a awm reng a, Jonathana chu a in lamah a haw ta a. Chutichuan Zif mite chu Gibeah-ah Saula hnenah an han chho va, Davida chu ka hnenah ramhuai Ramhnuai kulh bingah thlaler chhim lampang Hakila tlangah a biru reng a ni lawm ni? Chuvangin Aw Lalpa, i nunna in lo chhuk i nunna in lo chhuk a duhthusam ang ngei chuan lo chhuk tawh la, tin keini lo keini lo tih ve tur chu Lalkuta amah lo hlan chu a ni ang a ti a. An ti a, tin Saula chuan Lalpa chuan, Malsawm che u rawh se, nangni ho chuan min khawngaih hle a ni, kal ula, va chian leh zual ula, a hnu hma va chhui ula, chutah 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 a hmutu pawh va chian fel leh te te rawh u, fing ver vek takin thil a ti thin tih miin min hrilh a ni. Chuvangin a birukna hmun zawng zawng te hre diam vek ula, tin a hnenah lo kal leh ngei ngei ula, tin ka hnenah lo kal leh ngei ngei ula, tin in hnenah ka kal ve dawn nia. Tin, heti hi a ni ang a, he rama a awm phawt chuan Juda mi sang tam tak zing ata chu ka zawng chhuak ang, a ti a. Tin, an tho va, Saul a kal, Saul a kal hmain Zifah chuan an kal ta a. Nimahsela, Davida leh a mite chu thlaler chhim lam Araba-ah Maon thlalerah chuan an awm a, tin Saula leh a mite chu amah zawng turin an kal a, tin Davida an hrilh a, chutichuan lungpui pan chuan an chhuak a, Maon thlalerah chuan Davida chua Davida chu a um ta a, tin Saula chu tlang lehlam pangah a kal a, tin Davida leh a mite chu tlang lehlam pangah an kal a, tin. Davida leh Saula hlauvin Tin Davida chu Saula hlauvin hmanhmawh takin a tlan a. Saula leh a mite tlah chuan Davida leh a mite chu man tumin an hual vel si a. Nimahsela Saula hnenah chuan, Hmanhmawh la, lo kal rawh. Filistia mite chuan ram Kan ram an rawn bei a ni, tiin zualko a lo thleng a. Chutichuan Saula chu Davida a um chu a kirsan a, Filistia mite bei tur chuan a kal ta a. Chuvangin chu mi hmun chu Sela Hamalekot an ti ta a. Tin, Davida chu chuta ta chu a chho va, En-Engebi, Engedi kulhbingah te chuan a awm ta a. Samuela pakhatna bung 20 palina Davidan Saula nun a zuah. Tin heti hi a ni a, Saula Filistia mite a va um lo haw chu ngai teh Davida chu En-gedi thlalerah a awm e tiin an hrilh a. Chutichuan Saula chuan Israel mi zawng zawng te zing ata thlan thiau mi sangthum a hruai a, Sathar te Chenna lungpui zing lamah chuan Davida leh a mite zawng zawngin zawng a mite zawng a mi Davida leh a mite zawngin an kal ta a, tin kawng lakah chuan Beram huang puk awmna hi a va thleng a, tin Saula chu inthiar filim turin a va lut a, tin Davida leh a mite chu puk chhungril lamah te chuan an awm a, tin Davida mite chuan a hnenah, Ngaiteh Lalpan i hnenah, Ngaiteh. I hmelma chu i kutah ka pe ang a, a chungah tha i tih ang angin ti ang che a tih ni kha a nih tak hi an ti a. Chutichuan Davida chu a tho va, a ruk tein Saula puan fem chu a va hlep a, tin hei ti hi a ni a, nakinah chuan Saula puan fem a va hleh chuan Davida rilru a chhun hle a, chutichuan a mite hnenah chuan Lalpa hriak thih a ni tih hre reng chung si a, a chunga kut thawh a, Lalpa hriak thih ka Lalpa chunga he thil ka tih hi a awm lo tawp mai a ni, a ti a. Chutichuan Davida chung thu chuan a mi. Chutichuan Davida'n chung thu chuan a mite a khap bet a, Saula bei tura an thawh chu a phal ta lo va. Tin, Saula chu puk ata chu a chhuak a, a kal leh ta a. A hnu lawkah chuan Davida pawh a lo Davida pawh chu a lo Davida pawh chu a tho va, Puk ata chu a chhuak a, Lalpa, ka Lalpa, tiin Saula chu a au zui a. Tin, Saula a han lehhawi chuan Davida chuan a hmaia lei siin chibai a buk a. Tin, Davida chuan Saula hnenah, Ngai teh, Davidan i chhiatna a zawng a ni, tia miten i hnena an sawi chu engah nge i awih thin? Ngai teh, vawiinah hian Lalpan pukah hian ka kuta a hlanzia che hi i mit ngeiin i hmu a, thenkhat chuan tihlum Tihlum tur che in min tir a, nimahsela ka zuah chi a, ka Lalpa, ka Lalpa hriak thih a ni si a, ka ti a, chu chauh pawh ni lovin ka pa en teh. Hei, i puan fem pawh ka keng, ka ken reng hi, i puan fem ka hleh theih si a, ka tihlum loh chia che ah hian Ka kutah hian thil tha leh bawhchhiatna a awm lo tih leh ka nunna lak tumin mi zawnga mi zawng mi zawng mi zawng mi zawng mah la i chungah ka sual lo tih hre hre ngei ngei rawh khai Lalpan nang nena kan chung thu hi rel sela tin Lalpa chuan i lakah phuba mi laksak rawh se. Mahse, kei chuan i chunga kut ka thlak loh reng i chungah kut ka thlak lo reng reng ang ka i chungah kut ka thlak lo reng reng ang. Hmanlai thufingin Misual atangin sual a lo chhuak thin a, a ti a. Nimahsela, i chungah kut ka thlak lo vang. Israel lal chu tu zawngin nge a lo chhuah? Tu nge i um? Ui thi sawn, ui hli lek. Chuvangin Lalpa chu roreltu ni sela, nang nena kan chung kan chung thu hi titlu sela titlu sela, mi ngaihtuah sakin mi sawipui sela, i kut ata mi mi chhan chhuak rawh se. A ti a, tin heti hi a ni a, Davida'n Saula hnenah heng thu hi a sawi zawh chuan Saula chuan, I aw e lo ni, ka fapa Davida, a ti a, tin Saula chu aw chhuah meuhin a tap ta a, tin Davida hnenah chuan, Kei ai chuan i fel zawk em em a ni, nang zawngin ka chungah thil tha i ti a, kei erawh chuan thil tha lo ka ti a ni, tin vawiinah hian Ka chungah hian thil tha i tih zia i ti lang a ni. Lalpan i kut i kuta min pek pawha min tih hlum lovah hian miin a hmelma a hmelma hmu ang sela tlang takin a chhuah duh tlang takin a chhuah duh ang em? Chuvangin vawiina ka chunga i thil tih ah Lalpan Thil tha in rul che rawh se, ngai teh lal i la ni ngei dawn a ni tih ka hre ta e. Chuvangin ka hnuah ka hnua ka thlah te lo awm tur chu ti boral lo tur leh ka pa chhungkaw zing ata ka hming ti bo lo turin Lalpa hmingin i hne ka hnenah chhia chham rawh khai a ti a. Chutichuan Davida chuan Saula hnenah chhia a chham ta a. Tin, Saula chu a haw ta a, Davida leh a mite erawh chu kulh bingah chuan an chho ta a. Samuela pakhatna bung 25na Samuela thih thu, Tin, Samuela chu a thi ta a, tin, Israel mi zawng zawng te chu an inko khawm a, an chah a, Rama khua a a inah chuan an phum ta a. Tin, Davida chu a tho va, Paran thlalerah a chhuk a, Davida leh Abigaili Maon khuaah chuan mi pakhat a awm a, a khawsakna chu Karmel tlangah a ni, mi ropui tak a ni a, Beram sangthum leh kel. Sang a nei a, Karmel tlangah chuan Beram hmul a met a, chu mi hming chu Nabala a ni a, a nupuia hming chu Abigaili a ni a, chu hmeichhia chu bengvar tak hmeltha tak a ni a, a mipa erawh chu mi tawhkhirh tak leh sual tak a ni a, Kaleba thlah a ni. Tin, Davidan thlaler atang chuan Nabalan a Beram hmul met tih a lo hria a. A beram hmul a met tih a lo hria a. Tichuan, Davida chuan tlangval sawm a tir a. Tlangvalte hnenah chuan Davida'n Karmel-ah, Karmel tlangah chuan han chho ula, tin Nabala hnenah kal ula, ka hmingin chibai han han buk ang che u. Tin, mi neinung taka hnenah chuan heti hian han sawi ang che u, I chungah te, i chhungkua leh i chhungkua te chungah te, I neih zawng zawng chungah te thlamuanna awm rawh se, i beram hmul met tu te an awm tih ka lo hria a, i beram veng tu te chu ka hnenah hian an awm thin a, an pawi engmah kan khawih lo va, Karmel tlanga an awm chhung reng reng ngin eng an engmah. An chan lo va, ka tlangval te zawh, i tlangval te zawt la, an hrilh mai ang che. Chutichuan tlangval te hi lo khawih khawngaih ang che. A remchan ni takah, ni takin kan lo thleng a nih hi. I neih ang ang chu i chhiahhlawh te leh i fapa Davida hi lo pe ang che a ti e va ti rawh u a ti a. Tin Davida tlangval te chu an thle, an va thlen chuan Davida hmingin chung thu zawng zawng chu Nabala hnenah chuan an sawi a, an ngawihsan ta a. Tin, Nabala chuan Davida chhiahhlawh te chu a chhang a, Davida chu tunge maw ni le? Jesaia fapa chu tunge maw ni le? Tunlai hian chhiahhlawh tam tak pu te tlanbosan hmang hmang an tam mai a, ka ka chhang te, ka tui te leh ka beram hmul met tu te tana ka talh chu tute nge an nih pawh an ni tih pawh hriat theih Chhiat hleih loh te hi ka pe teh lul ang maw? a ti a. Chutichuan Davida tlangval te chu an let leh a, an kir leh a, chung thu zawng zawng chu an rawn hrilh a. Tin, Davida chuan a mite hnenah chuan, In khan daih pai theuh rawh u, a ti a. Tin, an khan daih an pai theuh a, Davida pawhin a khan daih a pai a. Mi zali laiin Davida chu an zui chho va, tin, mi zahnih chu Bungraw ve bungraw vengin an awm a, tin, tlangval pakhat chuan Nabala nupui Abigail-i hnenah chuan ngai teh, Davida chuan thlaler atangin kan pu chibai buk turin mi a rawn tir a. Ani chuan a lo hau a. Nimahsela, chu mite chu kan chungah an tha hle mai a. Kan pawi engmah an khawih lo va, phula kan awm laia kan awm ho chhung zawng zawng khan engmah kan hloh lo va, Beram venga an hnena kan awm chhung zawng zawngin chhun leh zan kan tan kulh an ni ngawt mai a, chuvangin eng nge i tih dawn? Ngun takin ngaihtuah teh khai, kan pu chungah leh a chhungkua zawng zawng te chungah hian thil tha lo tih tum an awm a ni. A ni lah a ni lah hi A Bela a Beliala fapa khawp a, tuma biak theih loh a ni si a, tiin an sawi a. Tin, Abigail-i chuan hmanhmawh takin chhanghlawm 200 nen, wine peng hnih nen, beram panga chhum tur chhum tura peih diam nen, vai buk vai buk nga nen, grape rah phoro bawr za nen, theipui hlawm 200 nen a la khawm a, sabengtung a phurh tir a. Tin, a chhiahhlawh tlangval te hnenah chuan, Ka hmaah lo kal ta zel ula, ngai teh u ka rawn zui ang che u a ti a. Nimahsela a pasal Nabala chu a hrilh lo. Tichuan, chutiang chu a ni a, a sabengtung chungah chuan a chuang a, leise kawtah a chhuak a chhuk a chhuak laiin, Leise kawtah a chhuk laiin ngaiteh Davida leh a mite chuan an rawn pan a, tichuan an intawk ta a. Davida chuan a engmah a hloh loh nan thlalerah he pa neih zawng zawng te hi a thlawn mai maiin ka vensak a lo ni ngei a lo nih ngei hi le, thil tha chu thil tha lovin mi thungrul ta mai si a, naktuk zing khaw en thleng a, a ta zawng zawng zinga mipa naupang Pakhat chauh pawh ka zuah vaih chuan Pathianin Davida hmelma te chu a tih tihin ti rawh se, chu aia nasa pawhin ti rawh se, a ti tawh si a. Tin, Abigail-i chuan Davida a hmuh chuan a sabengtung ata chu a chhuk thuai a, Davida hmaah chuan a hmai a lei siin chibai a buk a, tin a ke bulah chuan a bawk khup a, Keima'n ka pu, keimah ngeiin khawlohna chu ka hlawh mai ange, Tin, i chhiahhlawh nu hian i beng hriatah thu sawi sela, i chhiahhlawh nu thusawi chu khawngaih takin ngaihthlak sak ang che. Ka pu, Beliala mi Nabala chu engah mah ngai suh khai. A hming ang chiah chiah a ni a, Nabala tih takah a â a nih hi. Kei i chhiahhlawh nu hi zawngin ka pu tlangval rawn tirh te chu ka lo hmu a ni. Chuvangin tunah hian ka pu, Lalpa nunna leh I nunna chhalin ka sawi e, ka hmu lo tak meuh a, ka hmu lo tak meuh a ni. Lalpan thisen chhuah a lo tur leh i kuta phuba la lo turin a siam chi a, i hmelma te leh ka pu that ka pu that lohna zawng ka pu that lohna zawngtute chu Nabala ang mai Nabala ang mi mai rawh Nabala ang ni mai rawh se. Tin, kei, tin hei ka pu tana i chhiahhlawh inlawm an ka rawn ken hi ka pu rawn zuitu tlangval te hi pek ni rawh se, i chhiahhlawh nu sualna hi khawngaih takin ngaidam ang che Lalpa chuan ka pu chu chhungkaw nghet tak a din ngei ngei anga ka pu chu Lalpa indona te Do do a ni si a, i dam chhung zawng zawngin nangmahah chuan sualna reng reng hmuh tur a awm lo vang. Nangmah um tur leh i nunna tibo turin mite lo thawk mah sela, ka pu nunna chu Lalpa i Pathian nena nunna tel zingah Pathian nena nunna tel zinga teh tel a ni ang a, a hmelmate nunna erawh chu virvawm Phana vawm ang daihin a vawm bo ang. Tin, heti hi a ni ang a, Lalpani chungchang thua a thil tih a thil tha tiam ang zawng zawng chu ka pu chungah a tih hun a, Israel te lala a siam hun che chuan a vang awm lova thisen i chhuah lohna i chhuah lova ka pu chuan phuba i lak hek loh hi I tan lungngaihna reng reng a ni lo vang a, ka pu tan lungnih lohna reng reng a ni hek lo vang. Tin, Lalpa'n, Lalpa'n ka pu chunga thil tha a tih hunah chuan i chhiahhlawh nu hi hre reng ang che, a ti a. Tin, Davida chuan Abigail-i hnenah chuan, Vawiina mi lo hmuak tura tirtu che Lalpa, Israel-te Pathian chu fakin awm rawh se. Tin, i remhriatna chu malsawmin awm sela. Tin, nang. Thisen chhuah thiam loh channa laka mi humtu leh keima kuta phuba la lova mi siamtu chu malsawmin awm bawk ang che, nang chuan mi lo hmuak thuai suh la. Chuan Lalpa, Israel-te Pathian nunna chhalin ka sawi e, naktuk khaw en khaw en thleng chuan Nabala chu naupang pakhat chauh pawh ka zuahsak tawp lo vang, ka zuahsak lo tawp ang, a ti a. Chutichuan Davida chuan a thil rawn kensak te chu a la a, tin a hnenah chuan thlamuang takin i in lamah haw haw chho ta la, tin i thu chu ka awi a. I dil chu ka pawmsak a che aw, a ti a. Tin, Abigail-i chuan, Abigail-i chu Nabala hnena hnenah a han kal a, tin ngai teh a inah chuan lal ruai cheh ang maiin ruai a lo cheh a, a ruih hle mai avangin Nabala chu a hlim huam mai a. Chuvangin a tuk khaw en hma loh chuan engmah a hrilh lo va. Tin, heti hi a ni a, zing lama Nabala uaiin rui chu a lo harh chuan a nupui chuan chung thu chu a lo an Chung thu chu a han hrilh a, a rilru a mit ta sulh a, lung ang maiin a lo awm ta a. Tin, heti hi a ni a, ni sawm hnuah chuan Lalpan Nabala chungah kut a thlak a, a thi ta a. Tin, Davida'n Nabala chu a thi tih a han hriat chuan, Ka hmingchhiatna tura Nabala thil tih lakah mi sawipuia i chhiahhlawh chu thil tha lo Ti lova mi khaptu Lalpa chu fakin awm rawh se, Nabala thil tha lo tih chu Lalpan ama chung ngeiah a thlak a tlak tir ta a ni, a ti a. Tin, Davida chuan Abigail-i chu a nupui atana va be turin mi a tir a. Tin, Davida chhiahhlawh te chuan Karmel tlanga Abigail-i hnen a han an han thlen chuan Davida chuan a nupui atana hruai tur che in min tir a ni, tiin ani chu an bia a. Tin, an tho, tin a tho va, a hmai lei siin chibai a buk a, Ngai teh u, in chhiahhlawh nu hi ka pu chhiahhlawh te ke sil tura chhiahhlawh ka ni e, a ti a. Tichuan, Abigail-i chu a tho thuai a, sabengtung chungah a chuang a, a hnung zui tur, a hnung zui nula panga te nen chuan Davida mitirh te chu an zui a, a nupuiah a awm ta a. Davida chuan Jezreel-a mi Ahinaomi a lo nei tawh bawk a, tichuan a nupuiah An awm ta ve ve a, Saula chuan a fanu Makili, Mikali, Davida nupuia nupui kha Galim khua mi Laisa fapa Paltia a lo neih tir tawh a ni. Samuela pakhatna bung 20 parukna Davida'n Saula nun a zuah leh. Tin, Ziph ho chuan Gibeah-ah Saula hnenah an kal a. Davida chu thlaler dep Hakila tlangah chuan a biru a ni lawm ni tiin an va sawi a. Chutichuan Saula chu a tho va, Zip thlalerah chuan Israel mite zing ata thlan thiau mi sangthum hruaiin Zip thlalerah Davida zawng turin a zuk kal ta a. Tin, Saula chuan thlaler dep Kawng lakah Hakila Hakila tlangah chuan chanhmun a khuar a, Davida erawh chu thlalerah chuan a awm reng a, tin Saula chu amah zawngin thlalerah a lo kal tih a hria a. Chuvangin Davida chuan enthlatute a tir a, Saula chu a lo kal tak tak a ni tih a lo hre chiang ta a. Chutichuan Davida chu a tho va, Saula chanhmun khuarnaah chuan a kal a. Tin Davida chuan Saula leh a sipai hotu Nera fapa Abnera mutna chu a hmu a, Saula chu tawlai lir hual chhungah chuan a mu a, a velin mite chuan awmhmun an rem a. Chutichuan Davida chuan Hitmi Ahimeleka leh Jaoba unau Zeruia fapa Abisaia hnenah, Saula chan hmunah chuan tunge ka hnenah kal ve ang tiin a sawi a. Tin, Abisaia chuan, Keimah i hnenah chuan ka zuk kal ve ange a ti a. Tichuan, Davida leh Abisaia chu mipui ho awmnaah zanah chuan an kal a, tin ngai teh Saula chu tawlai lir hual chhungah chuan a lo mu a, a lu lamah chuan a fei chu leiah a bit a vit bur a vit bur a, tin Abnera leh a mite chu a velah chuan an lo mu a, chutichuan Abisaia chuan. Davida hnenah, Vawiinah hian Pathianin i hmelma chu i kutah a pe a nih hi, chuvangin fei hian vawi khatah leiah hian ka han chhun bet tlat mai teh ang aw, ka chhun nawn leh tawh lovang a ti a. Nimahsela, Davida chuan Abisaia hnenah, Tiboral suh Lalpa hriak thih chunga chunga kut thlak Thiam chang thei tunge awm ngai? Tunge awm thei ngai? a ti a. Tin, Davida vek chuan Lalpa nunna chhalin ka sawi e. Lalpa chuan a chungah kut a thlak ang chu a nih loh vek leh a thih ni. a lo la thleng mai ang a, a nih loh vek leh indonaah a kal ang a, a boral mai ang. Lalpa hriak thih a chungah chuan ka kut ka thlak loh tur zia mai chu a lu bula fei leh tuithawl kha erawh chu la ta che aw, tichuan i kal ang a ti a. Chutichuan Davida chuan Saula lu bula fei leh tuithawl chu a la a, an kal leh ta a, tuman an hmu lo va, tuman an hriain an An hriain har an awm hek lo. Lalpan tui taka a mutthilh tir avangin an muhil vek a ni. Chutichuan Davida chu rah lehlamah chuan a kal a, hla feah tlang chhipah a ding a, an inkar chu hla tak a ni a. Tin, Davida chuan mipuite leh Nera fapa Abnera chu Abner mi han chhang dawn lawm ni? tiin a au a. Chutichuan Abnera chuan a chhang a, Lal han au, Lal, Lal han au veitu chu tunge maw ni le? a ti a. Tin, Davida chuan Abnera hnenah, Mi huaisen i ni lawm ni? Israel te zingah hian nang ang tunge awm? Engtizia nge Lal i pu i ven loh ni? Lal i pu chu tiboral turin tu emaw a lo kal, a lo kal kha le? I thil tih dan hi A tha lo a ni. Lalpa nunna chhalin ka sawi e, Lalpa hriak thih i pu chu i ven that lo avangin thi mai tlak i ni e, Lallubunga fei leh Lallubula fei leh tuithawl awm kha khawiah nge awm tak han en teh reng a ti a. Tin Saula chuan Davida aw chu a han hria a, Chu i aw elo ni ka fapa Davida a han ti a, tin Davida chuan Aw Lalpa ka pu ka aw a ni e a ti a, tin engvangin nge ka pu hian a chhiahhlawh i a um ni, eng thil nge ka tih ka kutah thil sual eng nge awm, chuvangin Lalpa ka pu ka pu chuan a chhiahhlawh chu a chhiahhlawh thu hi ngaithla teh se, mi do tura i thinlung chawk tho tu chu Lalpa a nih chuan thil tih chu pawm hram sela ahh Lalpa a nih chuan thil hlan chu pawm hram sela mihring fate a nih erawh chuan Lalpa hmaa anchhe dawngin awm rawh se kal la Pathian dangte rawn bawl rawh tia Lalpa ro ka luah theih lohna tura vawiin hian min hnawt bo an ni a chuvangin ka thisen chu Lalpa hmuh phak lovah leilung leilungah luang suh se Varung veh tura tlangah te mi an ram vak angin Israel lal chu uihli lek zawng turin a kal chhuak a nih hi a ti a. Chutichuan Saula chuan thil ka lo tisual der mai a ni, ka fapa Davida lo haw leh rawh, ka mithmuhah ka nunna hi vawi hnih vawiinah hian a hlut em avangin engmah reng reng ka tih tawh hauh lovang che, ngai teh thil at thlak tak ka lo ti a ni a, ka lo ti a, ka lo ti sual der mai a nih hi a ti a. Tin Davida chuan a chhang a, Aw Lalpa, fei hi han en teh, tlangval pakhat lo kal sela, han la rawh se. Tin Lalpa chuan mitin an fel leh an rinawm man a pe dawn a, vawiinah hian Lalpan nang hi ka kutah a pe na a, Lalpa hriak thih chunga Chungah ka kut ka lek duh lo a ni. Tin, ngai teh vawiina i nunna ka ngaihhlut sak che ang bawk hian Lalpa chuan ka nunna min ngaihhlut sak sela, manganna zawng zawng ata mi chhan manganna zawng zawng ata hi mi chhan chhuak rawh se a ti a. Chutichuan Saula chu Davida hnenah, Ka fapa Davida malsawmin awm rawh. Chutichuan Saula chuan Davida hnenah, Ka fapa Davida, malsawmin awm rawh khai, thil ti teh thil thi thil ti thei takin i awm ang a, i ngam zel ang, a ti a. Chutichuan Davida chu a hawng a, tin Saula chu a hmun lamah chuan a haw leh ta a. A thu thianghlim kan chhiar te, Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.